Genesis bungthum chang rukah heti hian kan hmu. Tichuan, hmeichhia chuan, Thing rah chu ei mi a ni tih leh mit la tak a ni tih leh mi tifing turin thing rah it awm tak a ni tih a hriat chuan thing a rah thenkhat chu a lo va, a ei ta a, tin, a pasal a pe ve a, a ni pawhin a ei ve ta a tih kan hmu. Evi kha Pathian famkimin a duh dan leh tha a tih dan taka famkim taka a siam a ni. Thil dik lo leh thil tha lo ngaithei lotu Pathianin famkim taka a siam a ni a. Engtiang chia famkim nge a nih tih erawh kan tawngkam famkim lo hian a sawi chhuak zo lo awm e. Absalom-a kha a ke ler atangin a chhip thlengin sawiselna reng reng awm lo tih a ni. Evi erawh kha chu chu mi let tam takin nungchang, rilru leh taksa ah a famkim tih hei rual a ni lo. A famkimna te nen chuan siamtu chu fak a, hlim takin a awm thin ni. Amah erawh chu Setana chuanin Evi chu Pathianin a siam danah a famkim tawk lo a ni tih a han hrilh chuan a thinlung chu lungawi lohna in a rawn chim hnan a, famkim lo intih riauna a nei ta a. Pathian siam a nih dan leh duan a nih danah chuan duhthu a lo sam ta lo a ni. Siamtu duan a nihna a tha a intihna te chu a bo va, fing tawkah te a in ngai lo va, lungawina a nei zo ta lo. Tunlai khawvelah hianin mi tam tak hi hetiang hi kan lo ni zo ta. Duhna, duhamna, mahni nihna a lungawi lohna, mahni thil neih duh tawk lohna, hmasialna te hlirin kan thinlung a luah khat zo ta. Thil neih duh leh thil tha zawk duhna te, thil tha tak tak neih te hi a sual ka ti lo. Mahse, a chang chuan kan nihna a kan lungawi lohna leh malsawm kan nihna kan en hmeina hian Pathian hmel chu min hliah thin a ni. Evi chu famkim taka siam a ni a. Mahse, kha mi theirah kha Pathian anna a ni tih a rinna chuan a dawn Pathian malsawmna chu a hmuhfiah tir thei ta lo a ni. Amahah lungawi lohna a siam a, duhamna a thlen ta a, suahsualnaah a tlu lut ta a ni. Chuvangin, ka unau, nang pawh vawiinah hian i neih lohte chauh chu en lovin Hmasawn i tumna, i sumzawnna, i hnathawhna te nen i neih malsawmna te chu chhiar la, Pathian i chawimawi dawn a nia.